Isu Christa mingin chibai ka buk le veka cheu tuntuma kan thu pui dur hi adang dai deuh leka substitution keima out isua in ti ani football te kan entry na kan thlethiam vekin ka ringa in thak substitution mo kami kha ania he thu tak te hi he pathian thu tak pathian thu dika hi kan man fu chuan kan ni na kan lo in hrianga chu chuan kan nun kan ring tu nun kalpui dan kan thil thlir dan ati dang lam don ani tir ko pola ziak ngei mai rom bung som pani chang khat pathian thular em mai kha voina kanin nga na tur te jinga mi pakhat ania he khovel danang hinom suula pathian du zonga thale lom tlak le that fam kim chu in hriat fe theinan in riru athar omin lo dang lam zok to ro te nia helai mizo tong bible hianin in riru athar omin lo dang lam zok to ro tin anda hemi ya hianin hei ti tur pahni nei ang deuh lek khan kan langani heta hemi thua min hrila tum ber chu transform mo in thak thleng dang lam nun akha ania chuan in riru athara omin lo dang lam zok to ro riru athara om te kha kan han tum thin ta amai ro chu achik thin te chuan kan lo share thin thowanga sak tong bible ate poka bible share tur hi amplified bible ania kan share ange kan share tanange do not be conformed to this world ati phota chuan helai karon point out du lai karon lak chho du lai chu but be transformed bracketa changed by the entire renewal of your mind ati tani by the entire renewal of your mind chuan ta hianin bracketa by its new ideals and its new attitude ati helai hi apoimo lai tak mai chu ania dang lam chu kan du mi zong hian kan du a pastor poni se ko ran upa KTP3 KPSAY ko ran thalai mo PYD khatiang zong a thalai member zong te OM member zong te hey rui lo ngai zong te pon dang lam hi an du vek tu ma hian sual om reng hi kan du bik lowa nun chau om reng hi kan du bik lowa in transform dan hi om se kan du vek ani amar chu chulai tak mai chu kan har sat thina thei top kan chuak kan hlo cham thin sap tong jong kan fail thina kan han ti vaka kar ni khat te kan han daya ma se kan tla niam le thina heta rui lo ngai te chu an tlak dan an na dewa alar dewa nun thalu tuk pa ngai sa chu kan tlak dan kha tla thau mai la alo tlan nge ni an na lu tuk lo dewa mo kan nung tol dan kha han tla niam boi tur kha om lo amar chu kan han tum vaka kan theilo kan le kan bek le thina ni chulai chu eng tin nge kan tiang ti hi pathian thu tak bible thu dik mang hian in voina hian kan zir ho dona toy te in ta hian in bible chuanin but be transformed ati lo dang lam zok tho ro te eng tin lo thiam ula chu ta chuanin apoi molai chu transform dang lam kan lo ni na tur kha eng mangin nge ti chuan by the renewal of your mind ati in real ru put dan thar mangin mo in real put dan suk thek attitude thar mangkhan khami mangkhan siam nang lam lo ni ro atia chu ta tak mai chuan ani apoi mo lai em mai chu kha real ru thak dang lam real ru thar put na la ya kha eng tin nge ti hi ani ti chuanin galatia bung ni chang som ni he thu hi thani don ka soi war da mai the thakhat ai chu na rei to thakhat le chan ve li to but hianin he thu hi mi tun khleng hian min la zir tira kala zero zo thelo galatia bung ni chang som ni hian kala cham char thil tam tak alo oma ka bible hi lelin tharania lelin tharamiang ang hian an chiaranga kema nun pa ngai ka ni to lova kema hian krista chu anung to zok ani tunati sa kanung hi mi hmangaya katana nun petu pathian fapa ringa nung kani ringa nung kani kema ero chu kani to lo football apo footballer pakhat oma chu entinan kema kania entinan india ramayo han ka khel ve a milo som verengot mai ka khel ve ka thiam lo ro puisia striker a galo om le ngala chuan ka thiam lo lut tu ka chuan
kan khel ve ball min on pass te khanin kalau phuzuk zoga ball te kha ani lo ate ka pe ta India ram coach ina atum le India ram team ina atum chu kha tournament an tel na khan champion an tumani chon chumi tur chon team kha coach mangin an siam ta coach Rilru Khan hemi team hi ka dinanga ti chon ka ko kho manga ka in khel puinga ka training ti ranga ka in khel ti ranga ti chon kan champion ang ti khani chumi tur jing a chon ka tel ve hi ti chon en ti na mai ni ka tel ngai lova ka tel ve ta chon coach mathir coach plan mo coach ina atum chu champion ania ka phalo na salu to kani ball ka pet fu ve tung apo kangal de khan ka hloi vela mo kha tiang ve ran khan ka oma ball de kha ke chip ka pet do jang ka pet kang theilo de khan ka flop ani chuan chu ta chuan coach khan striker thalut tuk India ram poina in hana na mantrin JJ ron tir lut ta ke min la chuaka chuan atum alen theina tur champion atum chu champion ania chumi alen theina tur chu JJ aron tir lut ta chuan team khan coach Rilru kha an ti hlo tling theita ni athiam le ati thei pa ngai striker thapa ngai aron lut ta chuan an pet gola chuan India kha an champion ta ni kha tournament ta khan khami ka ron chai om je chu henun a yen pathian in theta hian nangma khan tum aneya thil ti tum tam tak aneya mathir aneya will adu zong aneya ti tum aneya itan hian pathian hian nangma khan nangma ti hlo tlin du anga a chumi tan lo piang chu ini mo chumi tan chau chu ni lo piang thil dang ta ni lo piang lo pathian nangma a hlo tlina nangma a pathian a lo ro puya atum adin the na turin chumi tan chon i lo piang lalpa chu fakin omro se chu irilwa lo da reng la hemi long hian kan theilo mo mi hring long hian kan theilo wa eden huan khovel siam tir te tang re lo te eden huana kan clean lo ngal kan fail ngal phot mai ni pathian thil tumaro pui si atum na te hemi te kan dorom box si chu wang chuan galati bung ni chang sun ni hian keima ero chu kan to lo mo keima ero chu kan to lo keima hian Krista chu anung zo kani ati lalpa chu fakin omro se hemi clean ve ngai lo tur kha engtika ma pathian mathir clean pui lo tur chiang sa kha pathian in min la chuak ta cross Krista rualin kathi to keima hian Krista chu tharawin aron num ta keima le JJ in thak ang chi khan mo kei engtika ma India champion pui ngai lo tur champion chu sailo goal hoi jong pon ka pet thiam lo a pet thiam tu JJ striker thalu tuk India ram chuan tolol aron lu da aron ti hlo tling aron champion pui mai hemi ke pathian plan pathian thil tum ke ma pathian ina atum zong hlen chuak theilo tur chiang sa ha min la chuak a cross a khan ti jo a thei chiang sa pathian Rilru thuk pathian Rilru chung ril pathian thuruk ril zong hria pathian tum hria ati thei tu pathian thara wa chu keima hian ran thani lalpa chu fakin omro se chu kan ni na thar to zo kani mo chu kan ni na thar Krista awanga kan ni na thar chu keima hi kalo ni to lo ge chu ka thi tai to kum sang ni kal ta hang ka thi to a in kai tho le nan chonin a rei lu tuk to ma ni mo in kai tho nan chon rei lu tuk to ma chu wang chonin heta hian Krista chu alo nung to zo Krista chu anung to zo ka chumi hriat na chu chu eng tin nge an lo nung ti rengot te chu eng tin nge ni theng tin nge chu kan kal pui theng ti kha zo na om theya tir ko pola hian mi lo khe thiam ula tir ko pola hian tuna ti sa kanung hi mi hmanga ka tana nun min petu mo pathian fapa ringa nung kani chumi rin na chuan kanung faith chumi rin na chuan mo chumi rin na chuan kanung ani kan ni to hele mai ke ma nung to zo hi tu nge avan ro pui ve ati thei tu zo ka khan he ati thei lo wangin ati thei tu zo ka aron lut ta ati thei tu zo ka chu a muthiam tu ani a pathian Rilru chung ril pathian thuruk shevek tu pathian tumpo shetu pathian ti ang ti thei tu ama pathian kha keima hian atum ti hlo thling turin amma kha aron lut tharawin
tu ru sin chu mi rin na chuan lalpa hen ka ti theilo lalpa chu wang chuan nangma hi hnai lo thei ka lo vani lo ve lalpa ka van chak thin che ve lalpa ka tu hi van hal thin em itel lo chuan engma khalo ni lo ni chu lalpa jing karon hara lalpa voin hi itel lo chuan zero bok kan ni le ta tharau thin nangma zok ram lang le ro tharau thing lim ni lengin chu nu na chu mo jing ka hi tho pui thin an nuam tharau thing lim hi sap tong chuan free gift ania thil thon pek ania aron om top don lo aron che don aron nung aron active ke ma hen krista chu aron nung active work mo aron thok ani aron rema rema zel don lalpa chu fakin omro che chu ina he chu zok chu lo ni chu ti hriat na kha chu apoi mo lai chu ani ta chu tak mai chu in hriat na in ni na dik tak in hriat na lai chu rilu athara om na chu holo ni ta chu chuan min siam dang lam ta ni chu chuan min lo transform ta hell kan do ti na khan min lo transform ma min lo thak dang lam min lo siam dang lam ta lo dang lam zok to ro ti kha at than pa direct van nei tur van nei ba be chiam wa van nei tur ni loin kharil ru he galati bung ni chang som ni chu kan na alo dikreng to lo male ti va hriat na la ya kha khami khan ini na dik tak alo hriat ti che chu chuan inu na lo siam dang lam ta chu mi wang chuan nge lo thlengang chu tiang ani chuan roma khan pathian du zong pathian tum a thalom tlak that fam kim kan lo hrefia thei don ani kolosa bung khat chang ko khanin hey pathian fin na sap tong chuan godly wisdom chuan hriat thiam na sap tong chuan understanding te pon tia discernment te pon the in lak chang kan wang ni lo ne sap tong kan mang hi apoi mo sap tong chuan chu discernment an tia chumi chu kan lo nei chuan mo chumi chu kan lo nei chuan chumi chu kan lo nei ta ka khan kan nun kha pathian du zong hre thei ra chuak tur puitling ring tunun puitlinga kal zel thei tur ro puina ta ro pui deuh thei tur kha alo ni ta chu tharau thiang lim na tho vek ania pathian mal som a thlona kan don ani hey ti hang ka soi thina mani in phat tum vak te in phat thi kan lo tum thina tro hemi hi masemo cross a khan kan tum vena zong hi pathian in a cancel vek to cross a khan a thi vek to I tuma I lo tum ve vak na I lo be vak na ai ma khan I in phat dan tur chu I ni to lo ti in hero chu in phat dan ma ni in phat dan ke ma khan I to lo mo ke po ama chuan school no pang kan ne ve thina kumeng mo zat kal ta khan kan ni na thina ni tuna yang pol riat no pang kan ni na la ka ta hi in phat tum vak tai la a boy thang lu tuk to kan ni to lo ti ka lo in hriat tuna hian tunge kan ni pol riat kan ni nin nang ti ka in hriat na kha mo chu in phat dan mani in phat dan al sam berani nang ma kha lo tum vak su mo engamo no ti vak su ini to lo substitution an siam reng chuan aron tha ka kha player feel lo in khel me ka kha pakhatin aron thlak chuan engengai feel atanga awa chuangai work out mo a work out ani chu akal chuak ta chuan pakhat aron tlan lut mo mi pakhat tan kong ke po han ka kian ta kha ni chin entiu na han kong ka kiana ka kal ka om ve thei to lo ka kal chuangai pakhat lo lut tur tan khan ka chuangai a chu tlom na po ani mo tlom te tlom tum vaka ka tlom ani ti vak ai ma chuan thun mi thua kan lo om hian kan lo tlom dai to mo mi thua kan lo om hian chu tak mai chu galati bung ni chang som nia bok mai khanin a fia hei ke ma khani to lo ke ma hian pathian chu a fam kim na ne na ron lu to wangin a fu la ron om to wangin ama chu thu nei tu alo ni to dona wana mi ang che hian ki van ram ni hei poi pathian chen na kani wang hei poi pathian ram kani ya wana chon pathian a lal bera ro re la ta po ro re lang mo wana chon pathian ro puina lang thin ta puina lang ze lang wana chon pathian thu angin thila kal thin he ta po hian akalang chu mi hriat na chu tlom na mi du dananga
inun akala mi thu anga inun khan mi thu pek anga ikal thin khan ka tlom to ni tin thing thilo mala I tlom de to chu nun tlom ani thu tak man fiana thu tak hriata vati ngal zel lakha mani in phatna te tlom na te alo nia chuan isua mo isua ke mania na thok tura thok thei dik tak ron lu takha na lo tho ti ro chuwang chuan wena kan thu pui chu keima out isua in ani chuan chu I chumi wanga in ni na I lo in hret khan Krista in ni na I in hret na lo ni chu sap chong chuan in Christ conscious antia Krista a kan ni na in hret na ani chu voina kan thu pui chu ania a thran pa e lo danglam tum vaka enge suala ka lo in thiar film te kha a thavak amar chu kha kan ti vaka voin thleng hen kan nun hen om je nei thelo hi chuwang chuan thu tak hriat na te khan khang iti thelo tun ma I lo tlin lo zu I lo sim ve wang I thelo le in le thin jong te khang inun thalo jong pok a chung ri train aron thla kang che chuwang chuan voina hian keima out isua in lo tiang u lalpan mal som cheu ro se